ka chanela ka lo lom le vek a cheu I fe na atang khan rel thlen chin I hredu em I na thona atang khan rel thlen chin I hredu em sairang atanga Delhi kal tur rajdhani thlen chin te kolkata kal tur rel thlen chin te guwahati kal tur rel thlen chin te phailam atanga sairang ran pan mek rel thlen chin te hriat I du chuan he video hi itan atang kai dona a top thleng I lo en don nia tin ka channel lo la subscribe man lo te khan min lo subscribe sak vek to ula tin like le comment te pokha min support zelan tirnan min lo ti sak zel ula kalom ngotang ahma saberin play store kan lutang chuan search ti hi kan hmetang chuan where is my train ti kan taipang chuan install ti a hian kan clickang chuan open a kan click liang tai hian while using the apps a hian kan hmetang tai hian allow ti a kan hmetang chuan language a hian English kan select-anga submit a kan hmetang chuan tiang hian aronin hongta a ahma saberin line pathuma hian kan clickang chuan setting a kan hmetang chuan helai mi zong hi a in on sa lo chuan kan on vek don nia chuan alama kan clickang tai hian sound chi hrang hrang a oma kan du ber kha alarm sound atan kan thlangang arrival a kan hmeta chuan okay a kan hmet leang chuan kan back leanga tuna chuan nimin thlai dar li le min som thuma sairang atanga Delhi kal rajdhani train kha khoi lai ange tuna hian a om mek kan jong don ani station a hian sairang kan taipanga sairang a kan clickang chuan rajdhani kha Anand Vihar Delhi tlenga kal dona chu wangin Anand Vihar kan taipang chuan Anand Vihar terminal a kan clickang chuan find trains ti a hian kan hmetang chuan Anand Vihar ti a hian kan hmet leang ti chuan nimin thlaya sairang atanga Delhi kal mek rajdhani kha tiang hian a ron langta a tuna hian khoi laia tak nge rajdhani kha a om ti kan en don ani hei samuktala road junction a thleng tep toni hi a hnoi lam hi enula samuktala road junction thlennan km khatala omani tiang hian train thlen chin te hemi apps atang hianin khoi hmun atang poin train thlen chin hi kan lo check thei ani train te hi station zong an ding ngai lawa adin lo na lai tur station chu tiang hianin a background hi an ti dum thin chuan adum lai hi kan hmetanga tiang hian a ron langang chuan sairang atanga Delhi kal tur rajdhani train kha khoi lai ange adin don ta hian adin na tur station zong a lang vek ani sairang atangin Bairabia Hailakandia Badarpur junction a New Haflonga Hojaya Guwahati sairang atanga Guwahati in kara station panga a che rajdhani train hi ading don ani chuan Guwahati dota Rangia junction Rangia hi Assamese ho chuan Rongia an ti thina
rongia hianin tun hmain kumsari kan lo om toa mani khoang main rongia hi chu kan ngai ani tin barpeta a new bongaigaon junction a new Cooch Behar a new Jalpaiguri junction a chuan Malda a chuan Sahibganj a Bagalpur junction a Jamalpur junction a chuan Patna junction a Patna hi Indian ni jandar soma athleng don ani chuan Didi Upadhyaya junction a ti chuan pathian ni jing dar nga le minute som nga a Kanpur central athleng nga choma dar som le minute som nga a Anand Vihar terminal Delhi athleng don ani tin hei hi refresh button ani a refresh hi du chuan hemi button hi imet thin don nia tin tuna train omna lai mek kha hriat du chuan refresh button hi imetanga ti chuan aron in refresh anga train omna lai mek kha aron langang tin he application na that ve na chu alarm a set theia alarm set kan du chuan tiang hian kan ti don nia amma saberin alarm a hian kan hmetang a timing hi minute som thum minute som li le dar kar khatangena set thei boka amai ro chu minute som hi atok viewin ka hrea chu wangin station a hlen ma minute soma alarm ri turin kan setang chuan alarm station a hian kan chungna tur station kha kan thlangang tin ta hian kan chungna tur station ni lo station dangpo kan thlang thei bok en tirnan new haflong station a I then tenan lo ngak chia I lo in bot sei lok theinan new haflong station thlen ma minute soma alarm ri turin I set thei bokang chuan set destination alarm a hian kan hmetang chuan enable ti hi kan hmetang chuan allow setting alarms and reminders ti hi a in on sa lo chuan kan onang chuanin kan bek leang chuan a hringa kan hmet leanga enable ti hi kan hmet leang chuan a hringa kan hmet leanga chuan enable permission a kan hmet leang chuanin kan thai thla zelanga where is my train ti apps kha kan zongang chuan where is my train kan hmuta a hnoya hianin not allowed ti a in ziaka chu wangin ama hianin kan hmetang ti chuan allow display over other apps ti hi a in on lo chuan kan onang ti chuan kan bek leang chuan set destination alarm a chuanin set destination alarm a kan hmet leang tikhan alarm chu kan set zauta a Patna junction kan thlen ma minute soma alarm aron ri don ani tin thil pakhat soibel kan du chu Patna junction thlen hun hi jandar som ani a chhole hun hi dar som le minute som ani a hnoya hianin veilama dar som le minute som panga in ziaka dinglama dar som le minute som ni panga asenina in ziaka hemi omje chu Patna hi minute som panga ina delay don ti na ani a delay don lo chuan asenina in ziak longa a delay don chuan a hnoi zo ka timing hi asenina in ziak thin eng train po a delay don chuan a hnoi zok timing a hi asenin an ziak thin tin rail station len guwahati kolkata le Delhi te anga hi chuan nitin rail tam takalu tina chuak thina chu wangin rail station hmingsei deuh type a in rail number kan hriat chuan train number tia hian kan taipang en tirnan sairang atanga kolkata kal tur rail number kha
13126 ani a ti chuan rel hmingah hian kan hmetang hei nimin jingdar sari minute som panga a chuak kha tunah hian New Coach Bihar a thleng trep to ani hetiang hian rel number le rel hming kan hriat phot chuan eng tiklai poin khoi hmun atang poin rel thlen chin te kha kan hre thei thin ani rel dinna tur te tan mai ani lo mikhol hmongai an om changin atang kai thei hle bawk ani khati zong khan ni phot se zo du kan nei chuan comment section lama emo ka channel about a ka WhatsApp number ka da a ta chuan miron message anga ka man hun huna karon chang thin don cheunia in zawa in ni man nuam mang tha vek ule